Khang te kha a tam em em a ni. Tin, chu lovah chuan i project kan siam zawng zawng hi Pu Speaker, a chutiang tlang chu zual lo. PMJVK hnuaiah pakhat tal a awm em a awm chuan Aw, a copy min hrilh a thei awm em? leh awm loh chu a hre duh a nih chuan kan rawn hrilh thei ang. Aw le, ka lawm ngawt a. Sports hnuaiah pawh hian PMJV, tam khawp mai. PMJVK hnuaiah work order awm lo a, kalpa Aw, Minister kan in lo rawn thawk hrilh lo ang a che, tih mai mai. kan rawn hrilh ang. Finance Department ina pawisa bill an pek kha a awm a nih A list chuan kan rawn buatsaih nge ni le? ka lawm ngawt ang chu Aw, chu. Department hrang hrangah. PK lawm kan sawi leh rawh. PMC vek ke chu department hrang hrang chan tur a nia, 100% i chan vek avangin midang en chang lo nih kha. Tun tum budget session hi an nei dawn tih ka hriat tan tirah khan ka reaction video lo en thin te chuan in hriang a, a pui dawn ka rawn tih kha maw, chuvang chuanin ah pui chho rep rep tak a ni ringawt mai an in tawngkhum biaih biaih tawh mai a ka sawi thui lo ang ngaithla tawp mai ro in lo thlir teh ang. Sawm teh ang. Pu Speaker, nga insawifiah ngai hi kan awm thin a. PMJVK hi kan hriat angin minority tan, religious minority tan a ni a. Mara Autonomous District Council ah te phei chuan an hmang thei lova, chu chu tunah chuan state pum tana hman tur a tih a lo ni ta a. Khati lai khan a guideline ah chuan 80% hi health leh education ah hman tur a ni tih a ni. Chutih lai chuan 100% te sports ah kal a ni. Chu chu Pa leh Fapa in Thlarau Thianghlim tel lovin an enkawl a, kan hre vek a ni hei hi. Chutiang chu thleng tawh lo seng kan duh a, tin District Committee kal tlang lo kha tam em em a ni. Minister zinin hei lo thawk rawh tia verbal a work order a pek bill lo kal kan pek leh hi tam lutuk. Finance Department kan lu a ti hai. Kan sum dinhmun kan hre chiang thei lo. Work order em pawh awm lo, administrative sanction chu thu dang, expenditure sanction chu thu dang, administrative approval leh expenditure sanction chu thu dang. Work order em pawh awm lo. Verbal a hei lo thawk rawh tih an thawh tawh si, bill rawn submit thawk miau si pek loh theih si loh. Kan hriatpui lo chu hei chu document engmah kan nei lo tih lah an thawk thlawn a ni mai ni. Mahse chutianga intih chu kan duh lo avangin kan clear hram hram a, khang te kha a tam em em a ni. Tin, chu lovah chuan i project kan siam zawng zawng hi Pu Speaker, a chutiang tlang chu zual lo. PMJVK hnuaiah pakhat tal a awm em a awm chuan Aw, a copy min hrilh a thei awm em? leh awm loh chu a hre duh a nih chuan kan rawn hrilh thei ang. Aw le, ka lawm ngawt ang. Sports hnuaiah pawh hian PMJV, tam khawp mai. PMJVK hnuaiah work order awm lo a, Kalpa Minister in lo thawk lo a tih mai mai, Finance Department ina pawisa bill an pek kha a awm a nih chuan. A list kan rawn buatsaih nge ni le? Ka lawm ngawt ang chu chu. Department hrang hrangah. PK lawm kan sawi leh rawh. PMC vek ke chu Department hrang hrang chan tur a nia, 100% i chan vek avangin midang en chang lo nih kha. Project tam tak submit zingah Sports leh ICT a tlangah Pathian zarah leh mipui zarah, mipui ti mai la, kan Central Ministry te zarah a project ti tlang thei kan ni a, min lawmpui ataka ruang a heti zawnga intin tih hi a dik lo. Pu In Speaker, ti tlang ve theih miah lo hi. Project siam thiam riau bik te an awm a kan lawmpui e. Sawma pakhat Kohhrana nuai 36 pek te pawh kha kan lawm e. Nuai 36 a ni lo, nuai 51 a ni. E leh nghal a na, kan lo hre sual a nih chu. Pu Speaker. A va ropui ve, Kohhran Committee pawn buai map a nih kha. Pu Speaker. Kohhran Committee chungchang te kan House Leader zahawm tak CM leh Kohhran Upa in he House a sawi hi a pawi ka tia, kan Kohhran pawn rilru nat ka ring, hetiang hi sawi tur a ni lo. Pu Speaker. Kan Kohhran Committee Helai hian ho min zawm hrechiang takah khawp hian mai. insawifiahna ringawt ngaithla turin kan kal khawm lo, mipui min thlir lo. Pu Speaker, kan House Leader te, kan member dang te pawh House ah personal deuh deuh a han sawi hi a mawi lovin ka hria a, hei hi tih fo loh thain ka hria tih kha In kan sawi tan ta. zel a, an tan zel a, kan ngawi reng thei bik hleinem. A, personal he House Leader hi chuan personal hi In tih loh rawn hram hram sawifiah a chuan tha. kan sawifiah ve ngai Pu Pu Speaker. Speaker, kan House Chuvang Leader hi chuan Opposition Leader a a la inngai deuh nge Nia, ni? Opposition Leader a Ding mawla rang inti thei reng khawp mai mai. hi a dik lovin ka hria a, chu chu a ni. Chu chu a ni a, chuvang chuanin. Hetiang hian tun thlengin min tibuai a, tunah pawh kan la dawn lohna chhan hi khati hun laia hna inpek la zawh loh tam lutuk vang hian in. Khati laia hna inpek ho zawng zawng kha Pu Speaker, thawk zo thuai thuaiin hrilh teh se. Tichuan a lehpekah hian harsatna kan tawk lovang. Khang tlingkhawm pending la ni si, hnathawh chhe si hi Tunah hian kan Project Monitoring Committee in an vil reng an endik mek a ni. Chu chuan a lo kal leh tur min ti buai a, UC te hunah a pek theih lova. Tunah hianin a lo kal leh tur hi chu dik taka tih kan duh. Mahse tunah hian a lo kal leh tur pawh awm hlei thei lo a nih hi. Chu chu thil awm dan a ni. Pu Speaker, engemaw rawh min hrethiam lawk ula, thu dik sawi ngaiin ka hria. I December a nuai sangkhat lo kal kha nuai sang a sanction a nuai sangkhat lo chhuak a nia, nuai sangkhat kha hmang mai ula chuan nuai sang lin ang lo chhuak mai tur a ni a. Tin, tunna nuai sang Pu thum zan a awm Speaker, pawh hi khami ka sawifiahna a nih dawn chuan ni lo, nichina kan insawifiahna ni member zawng lovin takin a sawina ah khan District Level Committee hi vawi khat mah an la thu lo. Kha chu kan hriatpui lo. Mahse DC zelin a Direct in dan ang forwarding ah thupin hian kan an tih sign tih ngei ngei pawh a ngai kha a ni. thu dik lo a ni. He House ah mipuite hmaah thu dik lo kan hrilh tihna a ni. Nikum October thla RTI ka zawhna chhanna a rawn lut a, State Level Empower Committee hi nikumah tum khat an thu ve. A baka meeting minutes zawng zawng nen ka dil chhuak a, hmuh tur a awm lo, min pek tur sorkarin a nei lo. Chu chu ka awih lo tawp a, kan Chief Minister hmasa hun lai pawh khan SLSC hi vawi tam tak an thu a, a thu zinga mi chu helai ah kan official zingah te pawh an awm. Mahni insawifiah lam a ni lo, tunah kan hriat a ngai alawm. Tunah hian project zawh lek lek tawh zawh a nih lohna chhan chu in pawisa kawl lai, nuai sang thum changa in kawt te khat release ula, contractor te nen then sela, Tichuan an zo mai ang chu. Pawisa release duh si lo a contractor ten Release duh lo ni lovin PMJVK Vaibel chhe sanction awm tawh zingah hian vawiin thleng hian 45% completion rate pawh kan la pe thei lo a ni. Chuvang chuan kan next time thlengin harsatna a siam zawk a ni Pu Speaker. He house zawmna hi kan maintain duh nih chuan PMJVK avanga kan sum hmuh te 2019 20 sanction leh Sum release tawh te 2023 July thla ah chauh kum li hnua release thei sorkar kan hrawn tawh vanga vawiin nia he sorkar tharina harsatna kan chhawm belh a ni. Kha kha kan hriat anga in ka hria. Question dang te pawh la awm a, chuvang chuan khatianga awmze nei lo deuha inbial kha tha lo. Kan senior Pu Beichhua sawi kha dik e. Kan minister a ding a i ngaithla lawk ila chuan Aw, kalphung thar a mipui sorkar a ni tawh a, kalphung hlui lam kha chu rawn phawrh fo loh kha a inhmeh in ka ring a. Chuvang chuan kalphung thar mipui sorkar a nih tawh avangin kalphung thar lamah kan rilru pe tlang ila. Entir nan nikum December a mite kumin July a sanction lo lut te pawh state sorkar chuan a ngai pawimawh lutuk a, A maching nen lam a pe nghal a, Implementing Department ah heng hi kaltir nghal zel a ni a, engmah a enge ni han tih tlai, han tih khawmrawn ve na kha a awm lem lo va. Amah chuan hnathawktute zawk hian an thawk muang em em a, 60 thawh zawh te, 30, 40 thawh zawh, physical, khatiang te kha a la awm a ni. Chu chu kan tlai chhan leh India ramah pawh Empower Committee te UC pek tur kan neih loh avangin thut ngaihna a awm lo a ni tih kha tawi tein kan sawi duh a. Tin, Deed-of Agreement chungchangah khan ni 77 thlaruk 2022 ah khan Deed of Agreement hi Minority Affairs leh NECS te hian an sign a ni. Kha kha kan sawi chiang duh a. Tin, 23 March ah khan tih tawp a ni. Umm. Khan a dang zawhna a la awm em? He zawhna dang te pawh a la awm. Zawhna dang a la awm em? DCNMA kha kan duh tawk ang e. I duh tawk ang u. Umm an duh tawk bawk a, keini pawh kan duh tawk ve mai ang a tikhan in ngaihdan te comment section ah in lo sawi dawn nia.